Nitin Isua nen ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin tuk thar chibai kan buk vek che u. Tukinah chuan Lal Isua mitin damna tih kan ngaithla ho leh dawn a ni. Tirhkohte thil tih bung 60 chang 31. Tin, anni chuan, Lalpa Isua ring la, tichuan chhandamin i awm ang, nang leh i chhungte nen an ti a. Helai chang kan hmuhah hian Lal Isua hi kan damna a nih zia kan hmu chiang khawp mai. Amah kan rin chuan thiam channa kan nei reng tawh a ni tih a chiang a ni. Chuvang chuan kan mamawh ber Lal Isua hi ring ila, ama hming avang chuan sual kalsan ila, chutichuan he lei kan chhuahsan hunah pawh chatuanin a hnenah kan awm ve thei dawn a ni. Pathian thu chuan mipa tawh phawt lu chu Krista a ni tiin min hrilh a, hmeichhe lu pawh mipa a ni. Mipa chu lu a nihna chhan chu inchhunga hotu a nih vang pawh a ni. Chhungkaw lu berin a lu atan Krista a neih chuan a nupui fanaute pawhin chu chu an nei ve mai dawn hi a lo ni a. Chutichuan Krista Isua zarah chhungkua chu chhandamin an awm thei ang. Mahse, tunlai boruak han thlir hian mipa lu-ah Krista ni chung si hian buma awmin fate hian thu awih lohna avang hian pa ber zawmpuiin an awm duh ta lo viau a nih hi. Thu awih taka awm ai chuan mahni ngaihdan lo rulin Nu leh pa te ngaisang lo leh hmanlai mi tiin an duh dan kawng an zawh lui a, an duh loh dan a awmin kan thalai tam tak te chu hrem hmuna hnuh liamin an awm mek a ni. Chhungkaw pa ber lah in luah Krista neih chu sawi loh, nupui fanau te tan harsatna thlentu kan la ni zamah a ni si a. Inngaihtuah chiang deuh teh ang u. Krista Isua nei lova kan awm a nih chuan chatuanin meidilah hrem kan ni dawn si a. Chhandama kan awmna tura a fapa mal neih chhun kan aia rawn thih tir a, a nunna min petu hi kan ngai nep a nih chuan a la pawi dawn em mai. Mahni mai ni lovin kan hmangaih kan nupui fanau ten Chatuan nunna an chan ve theih nan mipa te hian bul kan chan that emaw chan kan lak zel hi a tul khawp mai. Kan theih tawp kan chhuah pawh a kan faten an la ring ve duh lo a nih chuan kan mawh a awm tawh lo vang a, mahse kan pawimawhna hria in hma lam pan turin chan i la tak tak teh ang u aw. Chhungkaw nawmna, kan mamawh engkim kan neihna pawh Lal Isua Krista zarah vek a ni a. A ni lo lama zawng tawh lo hian hmangaih a min tlantu kan Lalpa ah hian kan engkim i hlan phal ve ang u. Ani chuan mualphona te, hmuhsitna te leh tihduhdahna te thih thlengin kan tan a tuar a ni si a. Hetianga min hmangaihtu hi engtin nge kan thungrulh ve dawn le? Sualin kan la awm reng dawn em ni? Rawm bungruk chang khat leh chang hnih enge kan sawi tak ang le? Khawngaihna chu a pun leh zual theih nan sualin kan awm reng dawn em ni? Hnai lo ve. Keini sual kawnga thi tawh sualin engtin nge kan la nun theih che vang? Ngaithlatu zawng zawng te Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen.